ole ka channel min lo ngai thak sak thin tu te chi bai le vekule tun tu ma chuanin thu sang sang ka ron soyanga dan lam ka pa te po kha ka ron soi le nyal do na point tlem te enge mo chen kha ka ron soi le do na ni ti chuanin ka ron soi ma sak do chu ka channel ma sa ami article ka zia chan chin bu te po an chhuat ta ka kha nimin lama phone call ka donga hospital civil hospital atangin thian tha te ti chuanin o I thu ziak le khami YouTube pa an comment na khang vel iron chhiar chhuak kha effective khop maya kan lom em maya chu kan ron hril che thalu tuk an ron ti khatiang zonga kan ziak te timayang hospital lampanga thok tu te po ina o thin rima min chang let mai lova in siam that na na an lo man te o an thei to pan lo chuang chi te kha alom om ka ti a ro pui ke ma po in ka ti a ziak tu ni man te po a om ka ti ani chumo ti chuan o khang lo te po adang zel kha mi pui rong bol na ang chi ki kha khatiang kha kan ti thei veka ke ma chau lo po in ke aya thei le thiam na sang zok rezau zok lir in ni khalama khan tu po in tran kan la thei ani ti kha ka han soi du ti chuanin o hospital cho chhum tu te cho sem tu te ei rong bol tu te po in an cho sem pa khan dam lo te hne na khanin o pithel mai khan hospital cho don chung chang kha aron ziak si hei kan thei patu pin kan ron ti tha kan ron ti thiang hi ma cho te po kan phak to ka tha in kan ron chume an lo ti ni chumo ti chuan thalam ina min ron den ve te khatiang ang kha thalam vek kha ka be se ka ti na ani lawa ka shevek bik lawa enge thil sheber ka ni bik lawa wang khanin o khang kha chu an ni po in adon nang ni po in adon son dan to kin lo thia manga ti chuan kan ti ang chun kan hria tang chun kan ron soite kan thanem ngai na kan ron puan chhuat te kan ron ziak chhuat te in lo ngai poimo thina alom om ka ti a tha zonga min ron volet tu lo om te kha a ro pui ka ti ani ti chuanin dan lam hi tlem te ka ron soi te langa kan hriat kan von om tok lek kha ti chuanin dan lam ka ron soi sim hian heng dan bu te chuanin entir nan asap tong ang chi te emo khang kha atam em awang khan bi zo tong hlang ani lawa chu wangin atlang pui po ina kan hriat thiam thei tur khanin o mi zo tong hlangin amol mang thei ang berin o karon soi don ani hemi khe sung chang te po kha o hei chu bel thei lo ka ti mai zel ani hi khatiang khanin o asap tongin adan bu anga chuan sap tong vekin anita akhang kha kei chuanin ami zo tong vekin mol mang takin o karon lam zel to don ka ti khamo kha o nang ni po in min lo request ani awang khan tu po in ate beratanga amol beratanga afing ber thleng po kan lo hria thiam theinan ti kha ka han soi tel bok ani ti chuan hei pol te kan lo tam to ta NGO kan ti ang te pol te kan din ol lo mai mi zorama hianin khatiang ang pol ang chi emo o mi mal ang chi po in ani ang chu khatiang ang zonga I hei publica te emo pol ang chi in pum ang chi hei enge nam chi le chi in kara kan lo tongkam kan lo du tho na te entir nan enge khang ang chi te kha nam le nam in mel mak na thei na ang chi te anin kar ti chiat thei na ang chi te khatiang ang chi entir na mi zora ma po zo na tha ka po tong sang mang tam tak kha kan oma khang ang chi te vati vui vai na ang chi te emo khatiang ang chi ziak kan ziak emo kan tlang au pui publica mo khatiang kan tlang au pui emo alauni kha alauni kan Indian constitution ina zalen na apek mo tu po nam tin apek te chemical zonga zalen na alo pek to chemical zonga le an chan vo tur an ti der thong ang zonga mi
an lo in ngai bel thei tur mon nam te naw zok te na an lo in ngai bel thei tur zonga khatiang anga thu kan lo ti chhuak ke mo kan lo soi mo kan ziak chhuak ke mo alo ni kha chuanin in India dan hianin heng hi rem alo ti reng reng lawa chu wang chuan hetiang ti tu chu section za som nga pathum za som nga pathum bi na khanin shem na khakum thum thleng tan tir thei ani ti kha kan hriat a poimo a chuanin poisa po kha choi tir thei bawk ani a pahnih a hrem thei te pawh ani chu maw chuwang chuan hetiangah hian kan fim khur a ngaia entirnan zawng hnah thlak ni thosi tawng hrang hmang te in kil toih sa tawhna ka laia i a en hrang zawng kan lo va tawng emaw enge an chan vo ve tur ang chi hu phur zawng emaw a ti bo zawng emaw kan lo tawng hrim hrim kha a thiang lo reng reng ani chu chumi den chen tho chuanin hemi section 1 ka soi ang tho hian bo i enge sa khobiak na hmun te in ko khom na hmun ang chi van tlang public meeting kan ti te o khatiang ang chi apo khanin i khatiang thu hla kha nam le nam in mel mak theina ang chi khatiang lo soi tu kha an om le ani chuanin ko hran upan ni mo pastor an di emo po a huam vek biak in thleng in bo khatiang lo soi an om ani chuan a shem na hi kum nga thleng lung in tan tir emo choi tir emo a shem thei an ani a pahnih a shem na pan thei ani a choi tir or tir thei ani chu mo ti chuan hei hian sa khomun thiang ni ma soi thlengin a huam ani chu ka ti kham bo ti chuan hei hi bel thei lo alani zuya magistrate first class chin ta na rel fel tur ang chi ni om takani chu mo ti chuanin adang hi kan ron soi le anga mizoram anga te zil tang tan chuak te po he kan nei nok nok to ani khatiang lo don son chung changa khan kan film khura lo puimo em maya kan christian na ina ken telalom kan ti po ani mai theya ma se danin a phal si lawani khang khamo ti chuan an ma ni hum zong ge mo an put chhuah zel thei na tur te an him na tur kong lo zon pui tu tan khan zela dan thei ani chu mo chu zela zel tang tlan chuak kha i lo puya a put ruk theina tura tan te khatiang ang chia i lo puya enge i lo hum emo khang kha ani chuanin dam chung lung in tan emo kum so memo tan tir ania lei choi tir thei ani a poisa choi tir hmanga shem na pek tel or tir thei bawk ani chu mo hei hi section za sum thum na o ti chuanin zel tang te o tunlaya chuanin zil tang te po kan in hre thlip thlep lo ta tu te nge tang kan hmel hriat an ni em po kan hre lo khata khanin kan hmel hriat ni ve si hma na kan hmel hriat to te lo kal nol nol ang chi te khatiang ang chi te kha fim khur takin kan lo dong sunga kan lo dor thin tur ani ke poin hmana khanin ka ti swal trip to maya kan soi ve thwa ka nga chu ka hum na lampang ni lovin zil tang tlan chuak mi pa pakhat hi o kan chung te kan pa thu kan pa u in ti mel sha deuh mai hi a ron kal nol mai a ke chuang ka hrengai lawa pathian thu te kha adwa pathian thu te kha min soi khum hek mai a ti chuang ke po in phur takin ka lo soi puya cho te ka lo pe thing pui te ka lo luma ti khan ni leng mai khan kan ina khan a leng ani chumo ti chuanin ma se an hnu te ya chuan chu a thian pa ber kan pa u tun ma mi to ni chu kan pa u khanin mi swal turu lutuk twal tha te mi pong swal te awanga zela tang ring ania ama kha paro la chua lai mek ani kha en thlak lai mek at ti ta ni chu mo ti chuanin an hnu chuang ka hlau le no ni chu ke ma po chuan ama i ro chu ka hum chuang lawa a chuak ve le mai ani chu i kha chu zel tang tlan chuak ani lawa paro la chua lai ani chu mo paro la chua lai ang chi te kha chu o en chin nana o zel
zel ho tu te na an chua chin ang kha ni chu mo khatiang ang chi ho kha chu wang chuanin khatiang kha kan film khuranga ya kan christian na pathian thu manga men non ti phei chuang kan ril ru kha an hle ol em mai ni chu mo i chu wang chuanin khatiang a po khan pathian thu soi hlua hlua ang chi te po kha adun son dan kha lo thiam thini la eng ang nge a phe na eng mi nge an ni te an ril ru te kha hriat kan tum sak thin don ya o ti chuanin hei pui pun khom na ang chi hi kan soi le anga mi tu po khanin o a me ya pa in ani chu mo i hei pui pun khom na a te in ti buai the na ang chi ki a en ti nan kong zo na ang chi a te khatyang anga khan ani chu i nor na ang chi a te mo khatyang a khanin i mi ti hlum theina ang chi chem te thing fak hriam sei chi sang sang ang chi khatyang kha i an lo vaking ve ringota khatiang keng chunga pun khom na a an lo tel ani kha chuan a hrim na hi kum hi chung lung in tan tir ani a choi ti remo a pahnih a hrim kop thei bawk ani chu mo ti chuan section za som li palina hei hi chu bel thei ani thunga ti chuanin bel thei ti omzia hi thamuan ringot tur ani lo a min bel le thawang ti na ang chi te kha mi mol ngai twa ta na ni khang khamo a masa ka channel masa ka ron soi to kha ramdang te chuanin criminal case nei hrim hrim kha a zelan tang re love mo an bel love mo lampang ni lovin criminal case nei kha chu an document cha khanin alang vik maya na te an mu thei lavani mo tu man private a dor ngak tur po in wai tar tur po khan an chhor du to lo reng reng mai ni mo sor khan ha chu soi lo chu wang chuanin criminal case nei ang chi te hi mizor te po ina a kan tri a kan du lo a kan tum lo lui tlat ve kha anga ya ni chu mo heng dan te nau te anga kan ngai mol mang te po ina kan sia thei tur ang chi kan ron soi ang te hi chu vong ve thini la hi chu kati lawa tha hi chu dan kalani eti kha ma ni in kan in sil se zung zung tur ani mo chu wang chuan heng te po hi magistrate to po ina chin fela rel fel thei ang chi case khani chu o ti chuanin hei thu se tu der kan ti ang chi hi kan soi le zwai anga thu se tu der kan ti hi i an om ve ani sap rama te po an lo om fo to a ti chuanin mizoram anga hi chuan case liam thama chuanin ti hlum na ang chi te khai hlum na ang chi te kan lat mang ve lem lawa ti chuanin amai ro chu dam chung tan ang chi te chu kan mang to ani mo khata khanin i mi I thian tha emo ingei zong emo kha thil swal chu lo ti thosi in thu se tua u chuak taka I lo tang ang chi mo thu se tua ati swal nge lom he pa hian emo a lo ti swal chi a si lo kha chuan khatianga wanga india sarkar ina india danina shemna apek dam chung tang tur emo o nge ti hlum theina hial ang chi te she om taka zel lo tan tir ang chi te khatiang kha I thu se tu der ni awanga an lo oma I thu se tu der ni na kha an lo se chuak le ani si kha chuanin a poi hle a hei hi dam chung lung in tan theimo a kum som she om taka tan tir thei ang chi te kha ani chu mo kum som tan tir ani chu hetianga poi soi lo shem na sang thi na emo ti hlum hial emo achunga I dot phwa chopa wanga thleng ani phei chuanin phwa chopa a pu tu kha shem na ane phaulo ani chu khang kha kan hriat a poimo a chu karon soi le thuak bok ani chu wang chuanin sum tam tak hlo po in thu se tu dera khan tan lo top tur ti na ani chu mo ti chuan I thu se tu der kan lo ni kha chuanin o dot na hi chu atlo lovani mo atlo lova alo lang chuak le thin ani thudik ero chu lang chuak harma sela atlo va ke ma ni kan nun kha kan kon fi ti mayang kan nun kha azale na kan hlima
kan nun po anwa mani mo chu wang chuan ama ero chu do tawanga tu emo thiam lo iwa chan tir na a kha chuanin inun kha anwam ngai don lo mi in shelo ma se I chung rila nang ma kha inwam ngai don lawani chu sabrama te po khanin kan rep foranga mun sang sang ram danga te chuanin khatiang thu se tu der atan na te I thu se tu der ni kherlawa an ma ni police le dan lam mi te po ina an lo pu swal dam chung tang te a then chu ti hlum hial te po an lo tok nual ani khamo ti chuanin ti hlum te an lo tok nual to ta an hnu a an thiam le sia khang ho kha an thi to hnuwa po an case kha an chung te khan an run appeal thin ani chu mo chu khatianga khan a then chu dam chung tang to ra ti ten appeala khatia an ti a thiam chang le si ang te kha enge an police te dan lam semi te America sarkar po in lo ni se khang ang te diklo taka an pu a zela voi kum tam an lo tan tir to ang chi te kha chu cheng tam tak dollar tam tak nuai tam tak mai kha an choi pha ta thin ani chu wang chuanin do ta in pu chu apui tur ja chu in se thiam mai em sarkar in cheng mak ta duai tam tak kha a sen pha thina a choi pha thina chu wang chuan kha bi ai kha nangma mi malina thu se tu dera I lo tanga enge an lo se chuak ani chuan chu I chung rim dan tur chu I se mai em dam chung I tang le thei ni chu nangma kha mo thu se tu der I ni awang khan khang kha I thanem ngai da win kan ron soi le pop popa ti chuanin nang ni po in angai thak dan to kin lo thia manga point claim te ang chi kha karun soi ze langa kan von thiam tok ang chi mo he chu athala take ti kha kan vong thi nanga seida usoi du akhatia ti kha chuanin I kan vong thei lo thina pahle khatte pani pathum ang chi lek ti kha karon zep thin do na chumilam chu asoi theim te po kha comment tha khan in thla chung nya lo khanin ron soi ve ola min ron request ve she lo ula ti kha karon soi du ani ti chuanin kan rama swal na te ana sa to em I nam sang te po kanin pol sop na sa a tin zo na thla kan ti mai te mun thuma tangin an ron ral tla na khang tiang ang chi te kha kanin pol sop ani khang ka ra khan nam dang te po kan nam pui kan ti kher lo te po kha an ron in sep thin ani khang khan swal na tam tak an ron keng lu ta drugs te khatiang khan an ron keng lu ta ni ama I ro chu khang ang chi te po kha keima ni mizo te zo ka hi mizoram leilung fa kan ti te zo ka hi kan film khura khang laka khan kan lo in ven thiam hi apui mo ka ti a rui hlo ti te kholaya in swal but mai ang chi te khan I china karon soyang khan in swal mai te kholaya in ti buai mai rup ang chi te kha kan Christian na nen po in kal tani mo chu wang chuan nam dang te pu atan po khan moi lo em mai khang kha an sia tatan po aza thla kani Christian te rama thil thenga chuan mo chu wang chuanin drugs I lo ti thine mo I lo swal do thina rui lo ti arui phura wanga kholaya buai na te lo zong thina ni chuanin khang tiang khasim daila kan nam le kan sa khomwal phona ani ti khapom ngamila kati to don lo ani ke chuan kan sa khwa hi a choi nung tuwa kan tang te ang ti na thin lung kha kan put anga ya ni chu mo ti chuan tun lai a chuan tleirol ran chwa te po an phal to lo ta kan NGO lampang khan chu wang chuanin ama ero chu tleirol kher lo po mizo mi pa te hi mi pa thin ram ve tak mai thin butut nei tongkam ni khatleka an mi pat pui ten enge moti an ron ti chuan ngai dam thei lo pong ve ngal pan mai in swal pe ngal at mai chi kha kan tam em mai ni ho u khang a ya zo khanin o
enge tran pui ngai te tran puya hliam te tuam dam tur zokin kan kholai te hi lengila thian te hi kom thin zo kang u ti kha kan thalai te kha ka som che u a o mi chete po ni ila sum kherangai lo mi tan mal som na hi kong sang sang in kan di thei ani ti hi keima po ka chiang ve em a ka phak tok tok angin o ka sum nei chhun te po seng so thin ma ila atam zo ka chuan sum ka nei ve reng lo mi angin ama i ro chu I mi ta na ka tangkai theina tur kha pathian ka zot thin ani mo lalpa enge ka tiang enge ka soi zelang enge soi tura min dui ro pui nan ka ti thina ti chuanin tu na po kha damdo in chudon chungchang article te po I pathian min pek ka ti maya ziak ka ziak chuak pop pup maya ti khan chanchin bu te khan an lo chwa ka tum ai na sa in hong ane ya tiang khanin o comments te po tam tak ron chiar kha ka chanela hian bo kang an comment ka ron chiar atang te khatiang atang te po khanin o mi har sa te te thingtlang atanga dam do in ron pan te eile bar tur tu ma pe tu nei lo ang chi te khatiang te kalai nat boxi awanga khang te kharon soi ka ni chu a poisa asum le pa in tu ma kha ka va pui theilo mo I ka nei reng bi ko lo ama ero chu an tan kong ol sam tur le an tan tha tur ero chu ka soi thei ani thil tul lo kan soi vak vak pe chuan thil tul le tha mi dang te chhor tang kai tur po kan soi thei tur ani tong thei tur a pathian in min siam ani chuan enga tingi ama du zong kha kan soya kan ti lawang ni mo kan thei vek ani ke tak nyal po in ka thei chuan ke aya fing fel le bright zok te kan thalai te chuan in thei na salu tu kan ni ti kha ka le tam takin ti thein ne ya in hriat na po azaw zo kan ni ti kha ka han sil non mul mul che u a ti chuan in thei top kan chhuat lang anga kan ram kan khotlang nun te kan chung ko nun te mo kan ramin rel bol dan te khatiang ang kha kan tran hova siam that tu ma kan pen siaw siaw chuan he kan ram hi ram nuama kan la siam don ani drugs po NGO kan pani wanga to wangai lo kan mi mal nu na tang hianin he chu ka ti tur ani lo ka do don ani he chu o ka biak pathianin rem atilawa ka ngei don ani ka ti don lawani kan ti ngam na kha mi in shekher lo ma se min hmureng tu eng lai po kan kianga pathian chuan a hria a mal som tla ka anga ya I hei kan chaklo na te khamin ti chakle zwal zel turin keima ni thil ti na le thil ti le kan du than zo ka khanin chakle zwal na pathianin min hung ta thina ni ti kha ka soinga mani hun harsa le hun pik tak tak kha ka tok lo bik ni alawa ma se I khang anga khan rui hlo te po ka du chuan ka ban ve thei reng ka zalen ka du thu in mo zungol vei po ka ni thei drugs ngol vei po ka ni thei ma se lalpa I hmingin heng hi chu ka ti ve don lawani ka ram le ka hnam te an himma an dam thei na turin enge I du zong ka ti ang ti in ka dil thina ti chuan thuziak hi I enge thuziak mi kalani ang ti kha ka ngai tua phalo re reng ka ngai tua na po om lo ama I ro chu pathianin khata khan min ron hung dai mai ni chu ka thuziak te min an lo ngai hlu dera chanchin bu ten ron ziak ti a te min ron tinol nola ti khan ka tum lo na dewa ka mishing tum lo na dewa pathianin I enge chaklo chung chung ama rin chana rui hlo te ka do na kha keima mi mala ka do na kha ka chaklo na tur pianga khan pathianin min choi sangin thuziak mi ni rong bol na te khotang kan ram kan nam dam na tura thanem ngai na thin lung te keima min ron pe a keima fin na le hriat na bak hriat na te fin na te kha min ron pe te dai mai ni chu chu keima chuan a chiang lu tu ka chu chu kan thalai te po in chu chu chau chuak ve ro u ti kha ka han cha lum lom che u ni e ole ka soi sei le ta do a du tok le photila kan in hu le ma chu lo dam ula lo in en kol tha ula lo ri se lang che u bye bye ri le phot mai u o